Doctor Marema bung thumna Ziaktu Havali Adam. Zing a lo ni a, ka zing tin tih dan thinin gym room lam chu ka pan leh nghal chat a. Ka duh tawk a ka taksa ka sawi zui hnu chuan ka room lamah ka chho leh a. Shower chuan ka taksa ka inphuh tir zui cher cher bawk. Chutia tui ka lu tanga ka inphuh tlak tir ser ser lai chuan Mambawi bawk chu ka mitthla a rawn lang leh a. Ngaihtuah pawh ka tum miah loh chu ka rilrua leh ka mitthla ah a rawn awm leh ta reng mai. Mambawi chu ka ngaihtuahna atanga paih chhuah tumin ka lu te chu ka han thing nawk nawk a. Mahse chu ka thil tih chuan sawtna pakhat mah nei lo. Tukṭhuan kan ei lai chuan ka nu chu a tawng bawrh bawrh a. Zan lama ka chet dan mawi lo tak avangin min zilh mawlh mawlh bawk. Kan awmpuite pawn kan chaw ei chu min vil reng bawk a. Kan awmpuite chu kan awmpui ni mah se, keimah chauha chaw ka ei hi chuan kan dawhkana chaw ei ve turin ka ti mai thin a. Ka nu leh pa te nena kan ei lai erawh chuan ka nu ten an sawm ngai lo bawk nen, kan bula chaw ei ve turin ka sawm ngai ta bik lo. Kan ina hnathawk tura kan lak kan awmpuite chu hmeichhia pahnin ni a. Kan in chu zau ve tho bawk nen pahnih chu tawk ka ti hle a ni. Tun hnua ka ngaihtuah hian keini chhungkua leh kan thlah te ho hi vengkhat mi hausa kan lo ni deuh fur hlawm a. Naupan lai te kha chuan thil chikna chang kan lo hre lo bawk nen chhungkaw hausa kan ni em tih te kha ka rilru a awm ngai lo hrim hrim. Famal ka ni bawk a. Ka tet laia thiante thil neih awh ka neih chuan ka nu leh pa te khan min leisak ngei ngei thin. Toys te kha ka lo van ngah thei tak em. A tam zawk kha chu ka nu leh pa te min leisak ni lovin ka pi leh pu te, ka pate leh ka nutei te hnen atanga ka dawn an ni hlawm. Tin ka pa hi class 12 ka pass hnu tang khan mla ni a, ka nu erawh chuan a ngai ngaiin bazar pui lamah thuamhnaw dawr a la enkawl chhunzawm zel thung. Ka pa chuan driver chhawr a nei a, chu chuan kan inhnuai lohin min awm chilh bawk. Kan inah chuan mi pali kan awm a, kan awmpui langa lo kal te nen chuan paruk ang pawhin a sawi theih tho mai. Mi tam tak chuan ka pa mla nihna chu kan chhawr an ring thin a, mahse kan chhungkaw tan leh keimah tan chuan chhawrna tur pakhat mah awm lo. Saint Paul's atangin 12 ka pass a, medical lam leh surgery lama kal ka duh vangin All India Institute of Medical Science, New Delhi ah chuan entrance ka pe zui nghal a, vanneih thlak takin ka lo tling ve hlauh bawk nen. Ka thiam leh thiam loh chu thuhran ni se, ka tlin chhan ni bera ka hriat chu North East atanga entrance pe an awm loh vang leh Schedule Tribe quota a lo awm that em vang a ni. Zirna avanga New Delhi a ka awm chhung zawngin ka nu chuan min awmpui a. Hetiang ang technical line kan tih mai medical lam hi academic line te ang ngawr ngawr a nih loh avangin zir hun chhung pawh a lo rei deuh bik a. Kum nga leh chanve vel ka zir hnuah MBBS course chu ka zo a. Zir bel leh zel ka duh vangin kum hnih dang chu medical lam zir nan ka hmang zui leh ta bawk. Ka zir chhung zawngin keimah min tibuai thei leh ka zirna tichhe thei thil tawn ka nei ngai mang lo a. Chung avang te pawh chuan ka zirlai chu tha takin ka zawh theih pha a ni. Mizorama ka haw leh hnu chuan hna ka zawng nghal a. Aizawl Civil Hospital ah chuan doctor an mamawh belh hun lai tak a lo ni bawk nen ka dil ve nghal mai bawk a. Vanneia zarah doctor hna thawk tur chuan ka tling ve leh ta hlauh mai. Khata ka tling te kha sawi neuh neuh a tamin mi chuan min sawi duh hlawm hle a nih kha. Ka pa chuan Aizawl Civil Hospital a thawk hmelhriat a lo nei a. Chu a hmelhriat pa lah chu senior doctor niin kan interview lai pawhin a thu ve nghe nghe. Mite chuan ka pa sawipuina avang leh thamna hmanga doctor ni thei tein min sawi a. Mahse chutiang chu ka ni hauh si lo. Ka pa chu mla ni na meuh mai. Mahse kan han dilna kawngah chuan pakhat mah inrawlh lo a. Vawikhat kha chu sawipui ka duh leh duh lo min zawt tawh ngei mai. Mahse kei chuan ka thiamna ngei a tlin ka duh vangin sawipui ka ngaih loh thu leh a hmelhriat pawh awm se inrawlh miah lo turin ka hrilh ta zawk a nih kha. Chutia ka sawi avang chuan a inrawlh miah lo turah ka ngai a, a lo inrawlh lo reng bawk. Nangmah lam ka ngaihtuah lo chung pawh hian ani tluka he hna thawk tur hin awm chuang lo. A zirchhuahna hmun a tha a, a percentage a tha a. Exam leh interview la ti tha em em bawk si, a thawk tur dik tak kan la ni e. Tiin ka pa chuan ka hna hmuh tirin a thianpa sawi dan chu min hrilh chhawng a, ka lawm ve tak zet a ni. Ka rin ai daihin ka thawhpui te chuan fel hlawm a, mipa tam lo mahse hmeichhe ho chuan min be peih em em thung. Thla khat ka thawh tlin meuh chuan ka hming an hre deuh fur tawh a. Mi tam zawk chuan Doctor Marem tiin min ko mai zel a, Doctor ni mah ila, ka hming bula Doctor tih an belh kher chu tul ka ti vak lo a. Mahse tunah chuan ka pawm thiam ve tawh ta mai. Doctor min tih bik kher nachhan ka zawh chuan ka hna ka tlin vang te, damlo leh hliam tur te ka bawihsawm thiam vang te nih thuin min chhang zel a. An mi hmuh dan leh min sawi dan chu ka phu lo tak zet a ni. Chaw ka ei kham chuan damdawi in lama kal turin ka insiam a, ka insiam zawh chuan ka chhuak zui nghal mai bawk. Civil Hospital lama ka tlan phei lai chuan Mambawi bawk chu ka zawng ru leh a. Ni dang ang lo takin an chawhmeh zawrh thinna hmunah chuan a hmel hmuh tur a awm hauh lo. Chutia ka hmuh tum ber a awm tak si loah chuan ka tlan tlang a. Mambawi erawh chuan ka ngaihtuahna a luah ran tawh a. Ka tum ngial pawh ka theih loh avangin Mambawi chu ka ngaihtuahna leh rilru tanga paih chhuah chu ka tum buai ta lo law law a ni. A awm awmin awm mai mai teh se ka ti ta ringawt a. Ka beisei loh deuhin Kimtei chuan min lo phone a. Call ka pick up chuan a aw te lah chu tial deuh ruai leh nghal. Kimte, inhmu lawk ang, kan inbiak a ngai. Phone chu off mai ang tih hlau tak chuan ka ti thuai a. Mi pawh chhang lo a la ngawih reng avang chuan, Zan inah ka lo lam ang che aw, kan inhmu dawn nia, ka ti leh a. Kimtei chuan min chhang let miah lo hian kan inbiakna chu ti tawp zui hmak leh nghal. A awm dan chu ka dem lo va, a pasal hual hi ka che mawi lo ve bawk em a ni. A tawn ang chu tawng ve ta ila, a ni ai aiin ka che rap thlak zawk mai thei a ni. Thil ziah fel neuh neuh ngai leh uat fan tur te ka tih zawh hnu chuan ka inthlak a. Khua a tlai ve duai tawh bawk nen haw mai chu ka tum nghal bawk. Ka motor chhunga ka thut luh rual chuan Kimtei leh a u kawng cross lai chu ka va hmu a. Motor atanga chhuah a va biak vel chu duh viau mah ila ka chhuak duh ta lo. A chhan chu zan a inhmuh law law chu tha in ka hria a. Chu bakah tunah rih chuan ka hmel a hmuh duh kher pawh ka ring lo. Ka haw kawngah chuan Mambawi te chu ka mit mei phei leh a. Mahse tlai dang ang lo takin an hmel hmuh tur a lo awm lo chauh a. Chutia chawhmeh pawh zuar lo leh an hmel ka hmuh tak si lovah chuan Mambawi leh a nu chuan harsatna eng emaw neih ka ring ve ta ringawt a. Motor khalh pahin an awm dan tur chu ka ngaihtuah zui neuh neuh bawk. Zanriah kan kil zawh chuan chhuak turin ka insiam a, ka nupui hual Kimtei chu call hmasa kher tawh lo a lam phei ka tum ta a ni. An in ka thlen chuan TV in lo en thap a, Kimtei phei chu chhuak tur pawhin a lo inchei lo hrim hrim. A nu leh pa te chuan min lo be bawrh bawrh a, an mak pawh hual kha ka ni ve miau bawk si lawm. Rei ve deuh lek ka thut hnu chuan Kimtei chu hruai chhuah ka dil a, an lo phal nasa khawp mai. Ngawi reng hian a room lamah a chho a, a insiam turah ka ngai ve hmiah bawk. Kei chuan a nu leh pa te chu ka lo titi pui ve luam a, innel tawh tak kan ni. A hnu rei vak loah chuan Kimtei chu inchung lam atangin a rawn chhuk a, a hmelah chuan lungawi hmel reng a lang thei lo. Kan kalna hmun tur pana kan tlan lai te chuan a la tawng chhuak duh lo hrim hrim a. Kei lah chuan han sawi mai tur ka van em em leh nghal. Chhun lama table ka lo book lawk tawh angin Hotel Regency lam chu ka pan pui a. Zep loah chuan min be siam siam lo chu hreawm ka ti ru ve reng mai. Ni dang chu nise min tlawn leh har har ang a, ka nupui a nih chak tawh thu te sawi ve leh vak vak ngei ang. Building chhunga kan luh lai te chuan ka kalna hmun apiangah ngawi reng hian min zui ve tawp a, kan thutna tur hmuna kan thut hnu pawh chuan a la tawng duh chuang lo. Kimte, thil pawimawh deuh mai hrilh tur che ka nei a, kan inhmachhawn hnu chuan ka han ti a, kei ang bawkin ani pawh chuan min lo en ve kar bawk. Englo ania, kan inneihna tur hi thulh leh ka duh ni. Ka tih chuan a hma ai zawngin min melh rum a, ka thusawi avang chuan a thin a rim hle tih pawh ka hria. Mahse a hnenah hian ka sawi chhuah ngai tlat bawk si ni. Tunge thulh tir duh khawp che a lo ngaizawngtu che chu sawi rawh, kei hian chu nu chu ka pasal hual a lo ngaihzawn avangin inchhir ngawih ngawih in ka siam ngei ang a rawn ti chhuak phiar phiar a. Kan bul hnaia mi thu ve te pawh chu ngaihsak tawh lo hrim hrim a ni. Kimte, kei hian ngaihzawng ka nei lo va, min ngaizawngtu pawn awm bawk hek lo, tia ka lo chhan lai chuan, Ne pa, dawizep pa! Tih leh a bula tui chuan ka hmai a rawn the rual nghal a. Thinrim tak hian a kal chhuak zui nghal vang vang bawk. Kan bula mi lo thu ve te chuan min en hrek hrek a. Kan awm dan chu zahthlak ka ti hle a ni. Kimte i nen chuan puitling chhia leh tha hre chin ve ve kan ni a. Pangngai taka kan sawi dun theih ka rin avangin Hotel Regency ah table pawh ka lo book ve thlap a ni a. Mahse mualphona bak ka tawng chuang si lo. Hotel kawta ka chhuah chuan Kimtei chu ka zawng buai duh lo va. A chhan pawh kan inhauh ni khua a tih fo thin angin hruaitu a nei leh thlap tawh tih ka hriat vang a ni. Ka motor ah chuan thu lutin ka inkhalh chhuak nghal a. Zirtawp zan a ni tih ka hriat chhuah vangin KFC dawr zawnah chuan ka ding a, ka lei ta teuh ringawt a. Ka lei chhan ber chu ka ei duh vang ni tho mahse Mambawi te ina lenkual ka tum hnuhnawh vang a ni. Mak tak maiin Kimtein min tih dan avang chuan zak tho mah ila, ka rilrua ka pai reng thin ka sawi chhuah tak avang chuan ka thaw veng hawk thung. Ani chu ka vei zui lo a ni ber mai. Ka thil sawi avangin Kimtei chu nupuiah ka nei dawn lo emaw, ka then dawn emaw tihna a ni lova, inneih ka la peih rih lo mai chauh a ni. Chutianga thil chi hrang hrang ngaihtuah kual chunga motor ka khalh mial mial lai chuan rei lovah khat la chu ka lo thleng leh ta reng mai. A la tlai lutuk lo bawk nen motor vei vak pawn la tam ang reng khawp mai. Motor atang chuan chhukin ka inkhai bawr ṭun a. Mambawi te nufa chuan hrilh lawk miah lova ka kal chu mak an lo ti khawp ang le. An kawngka zawn ka thlen rual chuan kawngka chu ka kik ri karh karh a. Chhung lam atang chuan Mambawi nu aw ngei mai chuan lut turin min lo chhawn bawk. E, Doctor Marema chu enge zan in angah te kan inei lo tih dawn? Min hmuh rual rualin Mambawi nu chuan a lo ti siam siam a. A, eng ni lo ve, khawiah emaw ka kal a, ka lo peng kawi lawk a nih hi. Hei eitur ka lo keng e ka ti a, in phal chuan zan in chu lo len reng ka tum a nia. Nelawm tak hian ka lo ti ve duah a. An ni nufa hi chu nel loh theih pawn ni lo a ni. E teh reng mai, i duh chen chen i leng dawn nia. Mambuinu chuan a rawn ti ve leh mai a. Kei pawn ka thil lei KFC chu phawrhin ka thutna bulah chuan ka hung nghal bawk. Khawnge Mambui hi ka va hmu mai lo ve. Ka luh tir atanga ka zawn ruk leh ka hmuh chak em em ka hmuh mai lo avang chuan ka ti a. A ni teh reuh pawh hi khawnge maw lo awm reng reng ni. Mambawi chu a in e saw lo chhuak chiah lawm. Tia a nu ina min chhan rual chuan a hawina lam chu ka hawi phei ve a. Mambawi chuan towel var thianghlim sar mai chu a awm thlengin a lo bih a. A lu chu towel var thoin a lo tuam bawk a. Chutah Mambawi chu che thutin bathroom ah chuan a inkalh khum zui nghal daih a. Mambawi i zak em ni? Doctor Marema te chu zahthlak hleih nem, ani te chu kan chhungte angin ngai ta che. A lo ti ve thuai a. Mambawi awm dan avang chuan ka nui chhuak teuh ngei mai. Mahse Mambawi taksa ka hmuh kha chuan ka nui a za miah lo a nih kha. Inbual zo tih hriat taka a vun fai sar mai te, a mal lang chin leh a chawn no tak te kha hmu rei hman lo mah ila, hmuhnawm ka lo van ti hman si em. Mambawi chu an bathroom chhungah chuan a la tawm ta tlat a. A nun chhuak tura hrilh hnu pawh chuan a lo la chhuak duh hauh lo. Chutah kei chuan tih tur nei niin ka inhria a, ka thutna atanga thoin Mambawi tawm tlatna bathroom lam chu ka pan zui nghal bawk. Mambawi, engmah ka hmu hman hleinem, ka lakah phei chuan zak duh reng reng suh. Bathroom kawngkhar bula din pah chuan ka ti a, ka nuih lah chu za ru em em zui. Umarem khatiangin lo tawng lo teh, ka zak teh mai nia. Bathroom chhung lam atangin Mambawi chuan a rawn ti deuh lawng lawng a. Eng ka hria nge mawni? Chutianga bang chhana inbiak chu nuam ka ti tlat pek a nih chu. Zanin chu lo leng lo mai rawh, i haw hma chu bathroom atang hian ka lo chhuak dawn lo a nia, a rawn ti leh nghal a. Chutah kei lah pek chuan, Ka lo leng duh lawm, eitur te ka lo ken ve em em cheu a, chutiang mai maiin haw leh ka tum hleinem, ka lo ti ve leh ta tlat a. Ka fiamthu lo a nia Umarem, sawi lo mah la i hmu hman vek tih ka hria. A rawn ti leh reuh a. Enge ka hmuh hman ber chu ni reng reng tih hriat tum tak chuan. Engmaw ka hmuh hman? Ka lo ti let ve nghal a. Kan inbiak dan chu naupang chhia tak zet a ni. Ka awm kha i hmu hman vek tih ka hria lawm, zanin chu lo leng lo mai rawh Umarem. A rawn ti zui leh zat a, ka nui chhuak ta nge nge. Nui lo khan inah va haw vat rawh, enga tinge kan inah te i lo len reng reng? Thinrim aw deuh tak chuan a rawn ti tan tan a. Kan awm dan vel chu ning ve tawh te pawh niang. Ka lo leng chak alawm, nangmah ka hmu chak che a, chuan ka lo kal tawp a nih hi. Ka ti leh thawr a. Mahse a nu hriat laia ka rilru dik tak ka sawi chhuak erawh ka inthlahrung ru hle thung. Mambawi nu lam ka vawi chuan then thaw hian min lo en reng a. Ka tawngkam hman sual chu fiamthu ah lo ngai se ka ti a. A hriatthiam loh hram ka beisei. I ti buaithlak thei emai ka inthlak duh tawh nia, haw tawh mai rawh u Marem. Ka ngawih vang vang hnu chuan a rawn ti leh a. Chutah kei lah chuan, Ka lo thleng ve deuh chiah lawm, haw leh nghal mai ka tum hleinem. Ka lo ti lui tlat a. Ka fiamthu rei mah mah ang tih chu ka hlau ru hle bawk. Ani chuan pawnah lo va chhuak rih la, ka inthlak fel hnuai lo lut leh mai dawn nia. Haw tura min nawr lui tawh lo chuan a rawn ti ta nge nge a. Haw tura min tihna lai tak kha ka duh lo reng a ni. Awle, i zak tlat bawk sia ka lo va chhuak ang e. Tipah chuan kei pawh chu ka kalsawn a. Pawnah chuan ka va ding ngawi ta reng ringawt a. Ka lo lut thei tawh e Mambawi, ka lo lut duh tawh nia, ka lo lut dawn aw. Tiin kawngka bula ding reng chung chuan ka fiam a. Chhung lama mi chuan ka fiam thu ni tih reng hre lo hian, Aih, lo la lut suh, ka la inthlak zo lo. A la rawn ti thuai thuai a. A aw rin that danah ka luh chu hlau tak zet tih ka hre thei. Ka dinna thlang lam chu ka hawi thla a, khat leh East Biak in pawh ka hma lawkah lo inhung run mai. Mi vei vak leh ei chawp dawr hawng chu an la awm neuh neuh a, mihring tawng ri lang lang thawm pawh hriat tur a awm bawk. Ka hawi kual vel a, inchhawng sang tak tak te leh tha tak tak te chu ka hmu a, mahse chungte chu sumdawnna peng pakhat ve mai an ni. Umarem lo lut rawh le tih a mambawiin min lo biakna lam chu ka hawi a, a mit taka ka lo en hmain a lut zui nghal daih a. Ka fanu ve hi zawng lo hrethiam hram hram mai teh khai, a naupanna hi rawn lang leh thut thin a. Inchhunga ka luh rualin a nu chuan a lo ti liam liam a, min lo nuih sang bawk. A ho lutuk ka pi, mahse nula te an ni ve uai tawh a, khating mai mai a zah te chuan bialpa pawh a nei thei nang. Mambawi huat tur tawk lek chuan a nu chu ka lo chhang let a, Mambawi chu ka hmu lo der hmak thung. Ka duh chuan bialpa te chu ka nei ve thei chiang em mai a. Ka rin ang ngeiin Mambawi chuan a rawn ti nghal vat a. Chutah a nu zawk chuan, Mambawi, in school kalpui thin pa kha va lo leng khat ta ve, in inhmu tawh ngai lo em ni? A rawn ti ta mai. Chutianga Mambawi mipa dang nena an inhmu vel tur chu ka lo thinrim ṭun ve ringawt a. Hmu chu kan la inhmu zeuh zeuh a, mahse kan in a rawn len hi chu duh tawh lo aniang, kan in lah hi ṭha vak bik bawk si lo va, tiin Mambawi chuan a lo chhang ve mai a. Ka awm lai mipa dang chanchin an sawi chu ka ngaithei ṭhak lo. Ka hmuh hlau em em nu chu thingpui lum i tum miah lo em ni? I thingpui lum in chakin ka lo leng ve em em a. Tunah phei chuan ka inchak tawh teh mai nia. Titi dang vawrh tum zet chuan ka ti a, ani erawh chu ka koh dan ber kher avang chuan a lo ner deuh sawng thung. Ni e Mambawi, thingpui chu va lum ta che, hei Doctor Marema hian ei tur te lo keng a nia. Tiin Mambawi chu a nu chuan a lo tur tho a. Ani lah chu min melh raw raw chung hian a kal ve mai bawk. A hnung lam atang chuan Mambawi chu ka en zauh zauh a, a nu nena kan titi pah reng avang chuan duh ang takin ka en tha thei lo zawk a ni. A nu chu tawng siam siam a, keipawn ka lo kam hnih khat ve zeuh zeuh bawk. Thingpui a rawn chawi phei lai te chuan Mambawi chu ka lo thlir reng a, rei erawh ka en reng duh bik lo. Ka bula KFC bawm hnih chu ka la kang a. Ei mai theih turin ka hawng zui nghal bawk. Mambawi bawk chuan KFC chu a ei leh mai duh ta tlat lo va. Mahse kan ei tura ka lei a ni tih ka hrilhfiah hnuah ei ve ta chauh a. A nu chuan ha nei tha vak tawh lo tih hriat tak hian pakhat pawh chu ei rei hle mai. Mambawi ve thung chuan tui a tih hmel hle bawk. Zana rei tak tak hmain kei pawh chu ka haw a. Ka haw dawn te chuan Mambawi pawh chuan min lo thlah leh thlap bawk. Zan tir lam boruak chu rit hle mah se zan tawp lam erawh a zang vah a, a hlimawm a, chutianga zan nuam leh hlimawm chu ka tawng khat hle bawk a ni. Ka khuma ka mut lai te chuan Kimtei ngaihtuah awm zawk tak si chuan Mambawi chu ka ngaihtuah leh ta tlat pek a, ka rilrua Mambawi awm tlat na chhan chu ka hre lo a ni. Ka nu, ka pa, thil sawi duh ka nei a, tukthuan kan ei lai a ka tih chuan ka lam an rawn hawi rual thawt a. Ka pa zawk chuan baihawp ri hraih pah hian, Sawi la, kan ngaithla reng alawm, a rawn ti mai a. Ka nu pawh chuan min zawt buai vel kher tawh loin ka pa thusawi chu ring a niin ka hria. Nupui neih hi ka duh lo, thla leh mek an inneihna lo awm tur hi thulh ka duh ni. Ka chaw pawh ei lova ka tih chuan ka nu zawk chu rawn hawi kang vat a, min melh chiang ngei mai. Engei sawi awmzia, engvanga nupui neih leh loh chu duh thut ngei ni a Lalremruat? Ka nu chuan a rawn ti nghal hrawk a, ka pa pawh chuan min lo melh ve ran mai. Nu, keimah hian ka la ngam lo a ni. Nupui nei em tur chuan ka la inpeih lo a ni ber mai. Marawh chu Kimte hi ka then dawn tihna a ni lova, kan la inngaizawng reng dawn tho a ni, tiin ka lo chhang a. Ani chuan enga tinge palai te kha tir tura min tih si? Hetiang te chuan keini tan pawh mualpho thlak rualin Kimte te lam pawh an mualpho hle dawn asin, ka pa chuan a rawn ti a. Sawi dik viau mahse nupui neih chu ka la inpeih ngang lo a ni. Ka tihpalh a ni ka pa. Mahse Kimtei khan min tur hmanhmawh ve em bawk a. Ka thutlukna hi min pawmpui thei hram ula ka ti. Chuan tun aia hun duhawm zawk leh rem zawk pawh hi a lo inher chhuak mai thei asin. Ka tih zawh rual chiah chuan ngaihzawng i nei em ni? Kimte aia ngaihsak leh duh hmeichhe ngaihzawng i nei em ni? Hetiang mai mai hian inneihna hi fiamthuna atan an hmang ngai hleinem. Ka nu chuan a rawn ti leh a, a chaw pawh chu ei tawh lo hrim hrim a ni. Kimte i sawipui tawh em? Hemi chungchang vel i hrilh miah lo anih chuan sawipui vat la. Thil awm dan tur hi keini duh dan dan a lo tih kawi ve theih mai tur pawh a ni lo. Ka pa chuan a rawn ti ve leh nghal a. Pa nizan khan Kimtei chu ka hrilh tawh ngei alawm, mahse ka thil hrilh avang chuan a lawm lo khawp mai. Ka pa bulah chuan ka lo ti ve leh mai a. Thu zep emaw, sawi kim lo emaw nei pawh ka tum tawh bik chuang lo. Kimtei chhungte lam pawh keimahni ni loin nangmah an va hmu vat la. Engkim a nih dan dik tak hrilh la, an thutlukna ang ang chu kan thutlukna a ni tawh mai. Marem, i sawi har mah mah lo maw? Thla leh mai khi inneih hun tur a ni tawh a, anni pawn lo inbuatsaih vel mek tawh ang chu. Ka pa bawk chuan a rawn ti dam leh dap a. Ka nu ve thung chuan, Lalremruat leh fapa lak tlak loh tak i lo ni e, i thil tih hi mi pangngai tan chuan lak nat loh chi pawh a ni lovang, ti pah chuan a kham nghal daih a. A thleng te chu dah ri thuai a, a rik dan atang chuan a keh te pawh ang alawm. Nu i vak vak thin a che, thil tha lo tak pawh la thlen em loh hi, ka pa chuan a lo ti zui nghal zat a. Ka nu erawh chuan ka pa tawng pawh ngaihsak loin a kal hmawk hmawk thung. Marem, i chiang maw? He thil tih tum hi i ngaihtuah ngun tawh em? Nakina i inchhir lehna mai mai tur ni ai hriat chuan thil hi la kal buai lo a nia. Ka pa chuan min en ran chung hian a rawn ti leh a. Ka pa chuan ka nu ai thlawtin min thlawp ve deuhin ka hria. Aw ka pa, ka ngaihtuah nasa tawh alawm. Chuan ngaihzawng ka nei miah lo a nia. Ka nu khan ngaihzawng nei turah min ngai nghal ringawt a, i lo hrilhfiah ve mai tawh dawn nia. Thu tak zet a ka tih chuan ka pa pawh chu lo bu ve nghauh nghauh a. Ka pa awm dan avang chuan ka thaw van ven phah si em. Chhun lamah chuan ka buai leh ta phian a, motor accident neuh neuh an awm avangin ka awl lo a ni ber mai. Chhun chawlh a lo hun a, doctor Tetei chuan thil ei chhuahpui a min sawm tlat avangin ka chhuahpui a. Millennium Centre building chhungah lunch chu kan ei zui ta bawk. Doctor Tetei chuan thil chi hrang hrang min sawipui a. A nui sen sen reng a, a zia nel awm lutuk avang chuan ka nui ka nui ve ta ringawt mai. Chutia kan titi melh melh lai chuan, Lalremruat! Hmeichhe aw hian a rawn ti a, min kotu awmna lam ni awma ka hriat chu ka hawi phei a, Kimte i ngei a lo ni e. He nu hi em ni kan inneih pawh thulh tir duh khawp che a, lo ngaizawng kual vel tu che chu. Kan thutna bula rawn thlen pahin Kimtei chuan a rawn ti phiar phiar a. A bulah chuan mipa pakhat keimah aia naupang vel tur hi a lo ding ve reng bawk. Kimte, i ngaih ang kha ni lo. Ka lo tih lai chuan. Enge ka ngaih ang chu nih loh na, hei a chiang reng alawm. Ani hi i ngaihzawng chu ni chiang lutuk. Tipah chuan kan dawhkana sanpiau plate chu la a, Doctor Tetei kawr awmah chuan a theh ta pawp mai le. Lalengkim, duh tawk rawh. Ding chungin ka lo ti thawt a. A tel ve na pawh ni miah lo a doctor te te ina tur chu ka inthiam lo kher mai. Engtin maw tunah khan min koh? Kei nupui hual ni mek hi he i ngaihzawng nu vang mai mai hian ka hmingpum ten min ko vel a maw? Lalremruat, min phatsan a ni tih sawi miah suh. A rawn ti leh hlawk hlawk a. A tawng zawi lo bawk nen. Mi vei vak leh kan bul hnaia thil lo ei ve te chuan min en thup a. Khatiang in ngaikawi ringawt suh. Ani hi chu ka thawhpui mai a ni e, chuan helai hmuna intimual pho lo hian hmun dangah kan sawi thei reng bawk. Aw nem lo tak chuan ka lo ti ve ta a. Ka insum theihna te chuan min kiansan mai dawnin ka hria. Umm, a lo nih vel tak chu. Ti rawh duat, he mite hmel hi ka hmu rei peih lo, i kal daih teh ang. Kimtei chuan a ti leh a. Mahse a bula mi koh dan chuan ka thin a khei tlat mai. Engtin mawi ko a lal engkim, tunah khan engtin mawi bula mi khai ko. A kalsan tura ban a pawt let rawk chung chuan ka ti a. Hmeichhia zawk pawh zah loh phawt chuan ka zak awm bik lo e mai a. I hriat a tul ve si se lo ve, i duh leh ngaihzawng nu nen khan thil te lo ei dun ula, ka buai peih tawh lo ve. Ti a mi rawn chhang let rawk pahin Kimtei chuan a ban ka vawnna chu phih thla a. A bula mipa chu kaiin a chhuahpui nghal daih a. Tete i tha em? A van zia lo tak em? Ani ai aw khan ngaihdam ka dil mawlh mawlh a ni. Khaw maw i kawr chu ka lo hru fai ang. Tiin a kawr hruk fai mial mial lai chu ka rawmawlin ka hraw zui a. A lakah chuan ka van inthlahrung teh reng em. A pawi lo, ka ti fai thei alawm. Rawn ti engang mahse kawr chu ka hruk fai sak lui hmiah hmiah tho a. En teh duat enge kan hmuh tak hi? Hetiang hian ka ngaihzawng a ni lo te chu la ti leh nghal a, hei bak bak i inngaizawng hi he khawvel ramzauah hian hmuh tur a awm ngai lo vang. Ka hnung lam atanga Kimtei rawn tawng ri chu ka hre leh a. A rawn let leh tih chu sawi kher ngai lovin ka hrethiam mai. Engvanga rawn let leh nge nih ka hre hauh lo. Ente u thiante u, Doctor Marema nen hian kan inngaizawng hauh lo. Kan thawk dun mai chauh a ni. Doctor Tete ina tih lai chuan Kimtei chuan, Nang nu kha lo ngawi hmak rawh, i tawng ve ngam tur pawh a ni lo. A rawn ti vin leh hlar a. Ka insum theihna chuan a tlin tawh bik ta lo. Tete, kha ka rawmal hian lo inhru chhunzawm mai teh. Tipah chuan Kimtei leh a bula mipa lo ding tei vet bulah chuan ka phei a. Thinrim taka melh hrawk chungin Kimtei banah chuan ka vuan nghal chat a. Mi lo zui rawh, tiin ka pawt sawn dawr a. Chutah kan bula mipa ka hmuh hne em em lo awm ve reng ringawt mai chuan, Hey! Engvang ka phalna la hmasa lo a ka hmeichhia ka hruai ve ringawt ngei nia? A rawn ti vin ve hrawk a. Tunah khan saw mihring ve phiangsen sawn Kimtei hi ka hmeichhia ti em ni? Enga? Engtin maw lal engkim hi koh? Tiin a lamah chuan ka inher vat a. Kan inmelh ta ran mai. I beng a ngawng ami? Ka hmei. A rawn tih lai mek chuan a khabe ah tak ka hnek ta chawrh a. Ka thinrim kut thlak a ni bawk nen. Ka kut thlak chu dawl lo vet vet tak a ni. Hmei a, i zak em? Ka nupui hual hi ka hmeichhia lo ti ve lo. Tipah chuan a tlu tawh rawn tho leh chu ka hnek zui nghal mawlh mawlh a. Min khan lo bawk nen thisen pawh chhuak ta nual mai. Duh tawk rawh u. Tiin patling aw ngei mai hian a rawn ti tuar a. Min rawn namsawn deuh lawp bawk. In zak lo em ni? Ka dawr chhungah hian nangni ang ho hi vawi khat mah lo chawl leh tawh ngai sung cheu. Inthlahrunna te nei ve ik ta che u. Thinrim tak hian a rawn ti chhuak hlawk hlawk a. Chupa chu kan chawlhna dawr neitu nih ngei a rinawm. Kan tihpalh a ni ka pu. Inthlahrun lutuk avang leh ka chet dan a mawi loh em avang chuan ka ti ta ngei ngei a. Chutah dawr neitupa vek chuan. Khatiang a ngaihdam min dil tur si chuan buaina te kha siam loh mai tur alawm. Nula leh tlangval vekin nih tawh vangin awmdan mawi leh dik tal chu hre ve ta che u. A rawn ti leh a. A tawngkam atang chuan a thinrimna la reh chiang lo hle tih lang a ni. Ka pu kan tihpalh tak zet a ni e, tiin Lal Engkimi ban chu nghet takin ka vuan a. Ka kal chhuahpui nghal nal nal a. Kan thil eina dawr pawn kan thlen chuan a bul vela thawmhnaw dawr vela lo thu te leh mi vei vak te chuan min lo en zui hrek hrek a. Ka hriat chian phak si lova an tawng ri neuh neuh avang chuan kan chanchin chu an sawi zui tih ka hre mai. Lal Engkimi vang chuan kan i hman mek chu ka hne hle a ni. Ka zak a, chutah ka la mualpho phah em em zui. Motor chhungah chuan ka nawr lut nawk nawk a, ka bula mi chuan ka thinrim a ni tih hrethiam a ni chek ang. Kam khat pawhin a tawng chhuak leh tawh lo hrim hrim. Motor chu ngawi rengin ka khalh a, zep lohah chuan ka thin a rim tak zet a ni. Ani chu nupui a neih duh rih lo mah ila, ka ngaihzawng ni mek leh ka nupui hual a ni tawh a. Chutianga mipa dangin ka ngaihzawng ber, ka hmeichhia an tih chuan thinrim chhan ber a ni tawh a. Inneih ka duh rih loh avangin then emaw ka tum phah chuang lo va. Kan inngaihzawn hun chhung chu pawh sei hret ka duh mai chauh a ni. Engkim chu kal dik lo kual vel vek a. A bul leh tir chu keimah thiam loh ni tho mahse Kimtei chuan a rawn tihbuai belh chha a ni. I phone kha mi lo pe teh. Ngawi renga kan awm dun hnu chuan ka ti a, kawng zau lai leh reh deuh laiah chuan motor chu ka ti ding tawh bawk. Maw? Ka biakna hriat thiam loh hmel zet a rawn tih chuan min pe vat mai rawh. Thinrim aw tak hian ka lo ti leh hrawk a, a hmelah chuan min hlauh zia ka hmu thei a ni. Aw ih kha tiin a phone chu ka lamah lo lek kang a, keipawh chuan ka lo la nghal vat a. Hei enge awmzia? A phone hawn dawna password a lo dah thlap vel chu ka thinrim sa tawh bawk nen ka ti thei leh thak lo. A hma kha chuan password a dah ngai miau lo a ni. Kha kha maw? Ka u faten ka phone lo khawih an ching lutuk a, chuan password ka dah ta mai a nih kha. Hlauhthawn hmel fe hian a rawn ti thuai thuai a. Hawng tura ka mit mai avang chuan phone ka ken lai chu la sawn chuang miah loin a rawn hawng ve nghal bawk. Hei tunge? Tunge Ricky duat a ti ei safe hi? WhatsApp ka luh ruala private message lo awm hnem ber ka hmuh rual chuan ka ti a. An inbiak dan vel chu ka chhiar zawm nghal a. Mahse eng thil nge ka hmuh tak hi? Kha chu ka thianpa nih kha Lalremruat, a dik lo zawk ang hrimin min dawp kual vel suh. A rawn ti chiah chu ka insum thei leh ta pek lo. Hei hi thianpa maw? I thianpa nen chuan hmangaihna thu te in lo inhlan kual vel tihna em ni? Ka ti chhuak phiar phiar a. Mipa dang nena an inbiakna chu hmuh theih ngei turin a lamah phone chu ka lek kang va a. Min phatsan a mipa dang lo ngaizawng ru reng tur chuan ka la ring thei chiah lo a ni. Ni lo, kha chu ka thianpa tak tak alawm, ka ngaihzawng a ni lo. A thinrim hmel zawng zawng bo vek khawpin a rawn ti thuai thuai a. A hmel awm dan te hlei hlei chuan min lo kawp ru reng a ni tih ti chiang leh zual. Lalengkim, engkim ka hriat hnu pawh hian dawt i la sawi reng dawn em ni? He mihring biak pa pawh hi nichin maia ka kut tuartu kha a ni tih ka hre vek asin. Engkim hi keimah thiam loh ah ka lo ngai hman hial tawh nih kha mawle. Tichhuak hawkin a phone chu lamah ka theh phei a. Ani chuan kei lo mipa danga hmangaih tih leh min kawp tih chu ka hre chiang em em tawh a ni. Marem i ngaih ang kha ni lo, nang lo chu pasal a neih ka tum lo hrim hrim ka ti tak tak. Ka ban a rawn chelh chung hian a rawn ti a. A aw reng reng te chu phelh phung mai. Enge pasala min nei i tum chhan hi? Min hmangaih lo tih chu ka hre tawh a, min nei i tum chhan hi an sawi ve reng reng teh. A hmel pawh en lo chuan ka ti chhuak sup a. Kha leh chen kha kan lo inzui ve tawh a, a hmeichhia zawkin min kawp chu ka rilru na ve deuh a ni. Ni lo ka hmangaih che lawm, a rawn tih lai chuan. Lalengkim, ka beng hriatah dawt sawi belh tawh suh. Ka lo ti vin thawt a, min hlau ve bawk aniang a rawn tap zui nghal a. I mittui te kha ka hmuh laiin ti tlaiin tap tai vet lo teh. Ka hmu hne teh mai nia. Chuan zan inah in inah ka lo kal ang a, engkim kan sawi fel vek ang. Tiin motor chu ka ti nung a, chak takin ka tlan chhuak zui nghal a. Hnathawk tura let leh chu duh viau mah ila, ni danga kan ban hun a lo nih duai tawh vangin hospital lamah chuan ka tlan chho lo ta law law a. Ka bula tap feih feih nu chu an in lamah ka thlah phei ta ringawt a. Kan in lama ka tlan lai chuan Mambawi thil zuar a lo au lauh lauh lai chu ka va hmu a. Hmun dang hawiin motor park na tur chu ka zawng leh nghal chung chung leh ringawt tawh. Chutiang taka ka mut fuh loh lai pawha Mambawi ka hmu chak em em mai chu mak ka ti a. Ani chuan magnet ang maiin min hip ni ber hian ka hria. Mambawi! Ka aw hriat rualin ka lamah lo hawi vat a. Keipawh chuan a bul chu ka thleng phei a ni der mai. Uma rem eng nge tih a? Enge helaiah te i lo tih ve dawn? Tiin zawhna chu min lo zawt nghal mawlh mawlh a. Inrinni tlai a ni bawk nen, mi vei vak leh motor tlan chun tam khawp mai. Chawhmeh ka lo zawrhpui dawn che mawle? Tiin a zawhna chu ka lo chhang mai a. Ka thusawi avang chuan a hmelah mak tihna hlir a lang tih ka hre thei. Maw? Chawhmeh min zawrhpui dawn maw? Hamhaih aw tak hian a rawn ti chhuak phawng a. Vawiin tlai chu inhralh zo vek ila ni mai lawm. Ti pah chuan ka kawr chung chu thut thleng lo awmah chuan ka dah thla a, ka kamis var ban chu ka thlep chho zui nghal bawk. I zak lo em ni Uma Rem? An ṭam tel ken kan tuma ka kun lai chuan a rawn ti a. A kut lawnga ka ban a rawn khawih chiah chu ka taksa chu rawn za chuai ni ber hian ka hria. Ka sawi awmzia chu hetianga chawhmeh zawrh vel hi zah ka ring a, i duh leh ka bulah hian lo thu la, keiman ka lo zuar vek mai ang. Chhang miah lo a ka en reng avang chuan a rawn ti leh sap a. Ka bana vawnna pawh chu dah thla zui nghal bawk. Chutah kei pawh chuan harh chhuak thutin, Aw ka zak hleinem, ka zawrhpui che chuan kan inhralh teuh dawn tih ka hre thei a nia, ka lo ti ve vat a. Mambawi nena chawhmeh han zawrh dun vel chu a nuam dawn phianin ka hre bawk. Ni lo min zawrhpui lo mai rawh, i inchei nalh bawk si. Ka zawrhpui phal lo deuh hian a rawn ti leh hram a. Kei erawh chuan ka tum chu thulh ka tum tawh deuh si lo. Inchei nalh tih vel mai mai a ho lutuk, inzuar tan ang aw. Ti pah chuan an tam tel chu ka kutin ka lek kang va a. Chutah, Hetah an tam kan zuar e, an tam hi! Tia a man zat sawi ka tum chiah chu Ka hre ta hauh lo mai. Mambawi, an tam hi engzat man nge? A lam zuk hawi thlain ka zuk ti hnuhnawh ve leh a. Ani pawh chuan nui sen sen chung hian, Tel khat kha 20 man zel a nia, i duh chuan i ti lo thei tak tak a nia Uma Rem, a rawn ti ve a. Mahse ka tum lui tho tih hria pawh niang, a hma ang em em chuan min dan buai a tum tawh bik lo. Hetah an ṭam tui hnai ṭha leh tlawm em em mai kan zuar e, min rawn dawr chur chur rul e. Tiin thil zuar chuan ka au ta lauh lauh a. Ka beisei lo lutuk tak maiin mi chuan ka thil zawrh chu an lo en ve ta tak tak a. Kan thil zawrh lei tuma lo kal te chuan min lo hre hlawm a. Kei lah chuan tute nge an nih ka hre ve der si lo. Keimah ang thoin ka bula lo ding reng Mambawi pawh chuan kan inhralh ta zung zung chu mak a lo ti a. Kan thil zawrh lei tuma lo kal te chu biakna chang ka hre lo lek lek zawk a ni. Chutiang bawkin kan bula nutling thil zuar ve te pawh chuan min en duh hle a. Kei lah chu za hnekin ka la au rin belh sauh sauh a. Chutia chawhmeh zuara ka au loh loh chu tu emaw hian, Marem! tiin mi rawn ko a. Ka hriat sual palh a nih ringin min kotu awmna lam chu ka hawi ta lem lo va. Motor tlan thawm vel a tam ang reng bawk nen ka hminga min kohna ri chu ka hre sual a nih ka ring ber. Marem! Aw ngai bawkin a rawn tih leh takah chuan min kotu awmna lam chu ka hawi a. Min kotu ka hmu chiah chu ka thil zawrh lai pawh chu ngaihsak tawh loin ka tawp nghal chat a. Ka pa in min lo en reng a lo ni. A hmel chu hmuh ka inbeisei lo hrim hrim. Sawi tur pawh ka hre lo. Enge ka lai te tih a? Motor a la chuang reng chung hian a rawn ti a. Chu veleh kei pawh chuan, Englo hei i thil ka zuar a, ka lo ti bah nuai ringawt a. Chutianga tim deuh daih a ka lo chhan lai chuan ka pa pawh chu rawn nui chhuak deuh hawk a. Ka pa ber a nuih takah chuan nuih za lem lo takin ka nui ve ta ringawt a. Awle, khatianga ka fapa meuhin a chawhmei zawrh chuan chhan tha taka awm ngeiin ka ring e. Tunah chuan a chhan chu sawi rih lo mai rawh, mahse i inhmeh lo lulai lutuk e mai. La nui khi vur vur chung chuan a rawn ti leh a. Ka inhmeh lo viau tak tak em ni le? Chutah ka pa vek chuan nuih insum hmel zet hian, Hei traffic kan tih zam palh a hlauhawm tlat mai, kan va haw phawt ange, chuan lo inhralh teuh la. Zanah report min pe dawn nia, a rawn ti leh a. Driver chu tlan tura hrilh zauhin min tlan pel zui nghal bawk. Uma rem kha kai pa maw? Na ka van zak tak. Mambui chuan a rawn ti niah niah reuh a. Kei erawh chuan ka pa chuanna motor thlek zui vawng vawng a awm chu ka lo nuih ringawt thung. Dar nga leh chanve velah chuan kan inseng fel a. Ani pawh chuan ka inhralhpui teuh avang chuan lawmthu min hrilh chen mai. Kan chawhmeh hralh bang te chu ka motor chhungah chuan kan dah lut vek a. Ani tan chuan ka motor chhung chu bal dawn pawh ni se ka phal em em a ni ber. Khatla lam pana kan tlan lai te chuan Mambawi pawh chuan ni dang ang lo takin min be ve siam siam reuh a. Chawhmeh ka zawrhpui avangin a lawm ve tak tak te pawh a niang. An in kan thlen chuan tlai dang ang lo takin an ina lut kawi turin min sawm a. Mahse kei chuan ka lo hnial thung. Bungrua ten in kawt thleng ka dah thlak pui vek a. Luh mai chu harsa tawh lo mahse ka haw tlang lui ta tho a. Kan in lam pana mahni chauh a ka tlan lai chuan Kimtei leh zan lama ka thil tih tur te chu ka ngaihtuah chhuak a. Mambawi nen kan awm dun avanga ka hlimna te chu chawp leh chilin a bo nghal duak bawk. Ni e, zan in ngei hian engkim kan sawi fel a ngai a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu ni leh ta sela. Ngaithla tuten like leh comment kha lo hnutchhiah leh ta vek ila. La subscribe lo ten kan channel hi milo subscribe ve leng a. A lehpekah milo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.